Paul Kut Lani Som Pani Ninga Ni Ani A. Video Masa Khan Kan Puang Zuai To A. Indona Thil In Thak Dang Lama Me Kani. Russia Sipai Le Ukraine Sipai In Bainalian Ber Bakmut Le Solidar Lam Update Kan Puang Le Donani. Helai Mun Hi Donex Rambiala Kopoi Mota Kanni. Kopoi Lian Taknilo Mase Ukraine Sipai In Kul Nge Nale. Russia tan Mundang Bay Tu Ra Khan Poimo Ani Avangin. Helai Lak Hi Apoimo Takzeta. Chutiang Vel Kan Puan Ma Chuan Ukraine Tana Patriot Missile Thon Tur Chungchang Thuthar Omte Kan Soi Masadonani. Kiev Chuan Patriot Delivery Hun Ati Chiang. US Kiev Sipayan Train Don. Ukraine Sipai Te Chuan US Siam Patriot Air Defense System Chu Tharelo Te Chungin An Mangchan Thei Don Ti. President Volodymyr Zelensky Puitu Pakhat Chuan Voin Khan Soi. Ukraine journalist Vasily Golovanov interview na Mikhail Podolyak Chuan. Herald Thuamen Kultur Training Le Heng System Ron Thlendan Tur. Logistical Delivery Atan Thakhat Le Achan Ve Atranga. Thlathum Thleng Angai Donani Ti Ina Soi. Kiev Sipai Te Chuan Thlasika Zo Huna Indona Muna Patriot Missile An Mang Thai Mai Thai Ti Ina Soi Bok. Podolyak Chuan Patriot Battery Patni Ukraine Thon Tura Ruam Manani Thuwa Soya. Pakhat Chu US in Ain Tiam Angina Thon Dona. Pakhat Chu Germany in An Thon Don Boka. Battery Pakhatayan Launcher Pariata Oma. Installation Chungchang Le Logistical Chungchang Engtiam Malak Turnge Ero Soilang Du Ri Lavani. Soito Angin Battery Pakhata Launcher Pariata Oma. Chutiang Ani Chuan Launcher Som Paruk Ukraine Chuan Dong Don Tinani Chu. Ukraine President Puitu Chuan Kiev Fian Long Range Army Tactical Missile System ATACMS Pek Chua Chungchanga in Biak na Khun Khan Takan Nei Tia Soi Boka. Hetiang Ral Thuam Hian Kiev in Moscow Ral Thuam Da Khom na Te Abei Thei Dona. US Chuan Tun Thlengin Ukraine Nena Hetiang Ral Thuam Hi Ala Pedu Lova. Hei hian buena ati zual thei don nia an hriat wangani. Thole ni January ni Som Khan Pentagon chuan thupoi mo takaron puanga. Ukraine Sipai Te Chuan kar le atangin Fort Sill, Oklahoma a US ram leilung ngeya. Patriot Missile System mandan tur mithiam te hnen atangin an zirtan don tian soya. Hemhun bika hian Ukraine servicemen member somkua atanga zain kar training nei baisen ni. Pentagon Chuan he athil kalpui tur hian thlaenga mozata o don tia soya. An training reizong tur apuang lo thung. Karmasa Khan Ukraine Foreign Minister Dmitry Kuleba Chuan. Patriot Chu arang thayang Beradon andu thu lo sei to a. Chutiang tur chuan an beisei thu a soi bok. December tlatop lam Khan Russia Foreign Minister Sergei Lavrov Chuan lo sei to boka. Washington in Patriot Missile and Call Turin US Servicemen Member Ukraine Ada Turani Loti in Lo Soya. Hemi Chungchanga Hian US Anin Tiam Ni in a Soy. Hey hi US in Russia Nena Direct Conflict na Yadulo Vangani. Indona Director in Roladulo Vangani Tu Soya. Chu Vangin US Chuan Patriot and Call Tur Hian Ukraine Sipai Te Chu US a train Don Ta Ani. Russia Tana Beitu Wagner Group Chuan Solidar Chu Anthunun Vecto Ni Inan Soi. Wagner Group Unit Ta Chuan Solidar Khopui Pumpui. Territory Pumpui Chu Anthunun Ta Ni in Private Military Company How Tu. Yevgeny Prigozhin Chuan Thole Nit Lai Khana Soya. Mase Khopui Lai Hola Hian Indona Ala Chun Zom Zela. Ukraine Sipai Engzat Nge Ti Hriat Chian Lo Te Chu An Hual Vecto Ni in An Soi Bok. Prigozhin Chuan media te hnena thu chua siama. Khopui lai hola hian Ukraine Sipai te tomna structure rinom taka oma. Khopuya hian Indona ala thleng na sa hle ani ati. Naktuk hian mitang zat kan puangang ati bok. Solidar khopui be pui thlak na hian Wagner a thok te ti lo chu. Unit dang an tel lo tia soya. Chutiang ani chuan Russian Sipai service member pa ngai an tel lo ti nani. Niminjing Khan social media Wagner fighter Pani Town Administration Building Pona ding video ti chuani a.
chu tiang recording atlang puin geospatial coordinates nena inzom chu indo mek na hian territorial control puan nan an hmangtlang puyani Soledar hi chi siam na kho puyani a Soledar ti hi chi lai chuana hming choya sakani nge buaina achua ma khan mi sing khat velan oma kumsang ni somni pani lai hol khan Popasnia atranga Russia siapaitan Ukraine siapayan chua nuwa Soledara hian Ukraine lam hian hunan khuara mun nget taka an chantir ta ani Russia in khopui athunun na hian Kiev siapaite tan har satna siama indo chua mek na Bakhmut hi Artemox khopui ti ani a Ukraine chuan Bakhmut ti in amhingan thlak ani Pathian ni khan Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan Soledar thil omdan chu a harsa hle ti apom thu a soya front line a thisen chuan a hmun zinga mi ti in a soya mase Ukraine siapaite chuan engpot thlengse an la hum chhun zom zel don ani ti a tiam thunga Ukraine chuan Russia in Soledar lak sak nia a soi chu an hial Ukraine siapaite chuan khochak lam khopui Soledar chu Russia siapaite nan thunun lo ni in ala tang thunga he hmuna indona chuak chu aturu hlea Arab thlak ema wangin indo pui pahni na laia thil thleng nen khai khin te khin ani mekani khochak lam sipai ho tu thupuang tu Serhiy Cherevati chuan Ukraine television hnena Soledar tana indona chu apoimo thu a soya Ukraine sipaite chuan Russia sipaite chu front line a lu ti ran tum lovani ati asoi zelna khopui hi Russian Federation thunun na hnoya lova tuna hian indona na sa taka thleng mek zok ani ati mase din hmuna khir tak zet ti soya Russia lam chuan Soledar tuala Ukraine sipayan hual vek to tian soya approve nan Wagner mercenaries te Soledar tuala live video tlang zar ni bok Russia News Agency da soidan thung chuan President Vladimir Putin a thian hnai tak Wagner ho tu Yevgeny Prigozhin le Apol Wagner unit te chuan Soledar rampum pui an thunun ta ani anti ve thung khopui chunga indona lian taka meka khopui lai ril lama centera Ukraine sipayan tol khom zela khopui laia chuan structure khong tak mangin inhum himna tur kul an siam chopa chuta chuan an tom khom to ni in Russia lam chuan an soya anin pek an ngak mai ni in an soi bok tam tak an man thu Wagner lam chuan an soya azat an lapuang lo Wagner group in video an tlang zar Soledar kan la ti le an la lo ti chung changa thu in chu meka chuteng ani chuan chiang takalak ala ni lo ti na ni thaya Russia soyang hian Ukraine sipai tam zok manin man lawala te po khopui lai hol lama kul siamin akoto patran an kho mekani an la in pek kim miaw lo wangin rei tak Mariupol an bayang mai khan hualbet vek to ma se anin pek miaw lo wangin Mariupol po kha rei tak an bei phani kha chutiang deuh chia chuan Soledar po Ukraine sipai chu hualbe in ma se an la in pek kim lo wangin Russia in an la hne lo tia Ukraine in an soi po chuadik ve hle Russia sipaite chuan Soledar khopui chung hi an thunun ni in private military company Wagner chuan thole ni chonhulam khan an puanga chumi ti chiang tur chuan Soledar khopui chunga administration building pona Wagner group chat live video ti chuani salt mining town hi Ukraine Donbas khan poimo tak ni in strategic hub Bakhmut mar lampan na kong poimo tak ani boka mundang la tur chuan helai mun hi Russia hian an lak nge angai si ani Wagner group in video an posa chuan tundin hmuna chuan khopui lai ril administration building pona kanom mekani ti in sipaite chuan an soya PMC Wagner hian he mission hian kalpui meka khopui hi an thian fai mekani anti Russian Airborne Force unit te chuan marle khothlang lam matangin Soledar hi an dang meka khopui chunga Ukraine sipaite an bei mek ni in Defense Ministry thupuang tu Lieutenant General Igor Konashenkov chuan a soi Soledar bok soile ta ila indo chanchina thukhel berle indona satna berani boka Russian Airborne Force unit te chuan khopui chimle mara tangin Soledar hi an dang bet ni in Russian News Agency chuan a puanga Russian Aerospace Force te chuan he khopuya hian be puyan thlak pa reng boka
ground lama Wagner Group le Ukraine sipai anin nuai mek bawk ani. Russia sipai te hian Ukraine rama special military operation anna ya nikhat kalta chung khan Ukraine Artillery Unit 74 an kap chiani in sipai thu puang tu Konashenkov chuan a soi. Operational Tactical le Army Aviation Aircraft Mission Troop le Artillery te chuan Donetsk People's Republic a Artemovsk khopui he khopui hi Ukraine chuan Bakhmut an ti. Chumi bula Ukraine sipai Motorized Infantry Brigade somnga pasari na Battalion Command le Observation Post an kapa. Tin Ukraine Artillery Unit 74 manpower le military hardware te po an kap boka. Darkar somni palikal ta chung khan mun za som pathum an kap ni in thupuang tu chuan a soi. Russian Air Defense Force ta chuan ni khatkal ta chung khan HIMARS le Olkha rocket panga an lo dang chat ni in Konashenkov chuan a soi. Avain Russian Armed Force te hian Ukraine in do thlona zathum som sari pakhat. Helicopter zani unmanned aerial vehicle sang ni zariat somruk pariat surface to air missile system zali tengle armor combat vehicle dang sang sari zali som sari pathum multiple rocket launcher zakwa som sari paruk field artillery gun le mortar sang thum zariat le pakwate. Ukraine rama special military operation nei tana tang khan special military motor vehicle sang red paruk te ka chiat sak an ni to ni in Konashenkov chuan a soi. Heti lai hian Ukraine po in Russia sipai thizat le ral thuam an ti chiat zat an puang ve boka. General Staff of Ukraine Armed Force chuan invasion tana tang khan Ukraine a hian Russia sipai noi khat sing khat sang ni zakwa somruk Russia chuan a chan to ni in an soya. Report alan danin Russia hian teng sangthum somko pali armor fighting vehicle sangruk za somnga pakwa a chan to a lir theile fuel tank sangli zariat somni parukte artillery system sangni somsari pariat multiple launch rocket system zali somthum pasari air defense system zani som pasari thlona zani somriat panga helicopter zani somsari panga drone sangkhat zariat somruk pani le indolong som pasari Russia hian a chan to ni in Ukraine lam chuan an soi. Ole kha tu na tan chuan ni le photse indona hian thilin thlak dang lama meka. Indona rei tak mason na lian tham pol pani te in kara a to lo hnuwa. Donetsk region a Soledar chu Russia lam chuan an la ni in an soya. Ukraine lamin Russia in an lalalo ti in latrang deuri ma se. Soledar hi Wagner mercenaries ten an beya. Pon lama Russian Airborne Division ten an lo dang chat mek bok ni in Russia chuan a puanga. Engpon i se thu chiang zok kan puang thei thuai tura nga yang. In zawain mangthale evek ole.